run moi thlir tu te hin zawa in chibe ve kule Christina Fanai kania voina hanje people sa kan han leng lut lol maya ani hianin thathar indin ni masabera animal welfare abikin rescue the tan hian sulak le tilang na hun te tin an skin lama te har satna nei te khang huta khami te tan khanin hunan han siama sumi de chan swan helai hunai kan han leng lut lol ani a te chuanin ran vul tu te tan bo inni ha kan video hi alok thak nge karinga in lama kan lawin enkol dan turte tin har satna kan uiten an lo to a kan lo enkol vat dan turte khatiang te tin ran te chu chong thailo te an lo ni ewang hianin an nat te shat mai te lo har china to ta chuanin ain tin nge kan ran ten har satna an to ti te kan lo shat vat theina turin khelai kan doctor thiam tak tak ten min han soi sak lo ni a kan program te atira changa atop thenga min lo thir turin kan han song hal bok cheu ni ro se ole dun hang kabula han Dr. Zira Shasel BVSCNH ani hi kabula chume ka chuanin he kan zona mi puina kan sia tura poi mo emi mang chi te kha kan han zo don ya chuanin ai JB po sa hianin enge tuna enge ran te anron lu tangan har sana te nei tam tak ten ron lu ta chuan enge in case tlang lon ber tun mai hi chuan kan case nei tam ber hi parvo kan tiang chi te chuan ke 90 temper po kan nga a chuan tun kar chobi taka phe chuan road traffic accident kan ti hawang chi ke ro tliak nungsang ro tliak kan tiang chi te khang kha kan nga khop mai atlang punin lo enkol dam thai je dem za som koi chu kan enkol dam ai tak chu ani chuan uite zo te nat lang lon kan han tiang chi a po han hun big nei ang te hi awmem chu ka soi zo che tak parvo chuan ke 90 temper te chuan a hun binai kan tia khan he enge ni parvo te ke 90 temper te chu march atanga me te kan mutama chuan kum top lama hen september atanga november kan mutam le chuni chuanin he ui le zo te lo vul te hian tinan he kan ui te kan zo te thil te kan lo hon ta ni tianga khan a chen te chuanin thil enge mo de enge machine na kan e chin ang chi te kan lo hon ta tianga hianin ui le zo te ten an e a hian enge he tiang hi chu chalawa tiang hi chu tiang lampang hoi tiang te moi chocolate te po chalo te ui chin ka chon hon tho ania ka tianga khan enge mi han soi sakai le che ya chu i soi zo chi kha chocolate kha a chalo ti kan fetlang lon vek to a ko mom be a chon ni mai ta chuanin i hei anting fruits lampanga chi te avocado kan ting chi te grapes chuan raisins kan ting chi te khang kha thalo bokta chuan i ka soi lan tel mai du chu i alcohol hi ka soi du ethanol kan ting chi tu na i an zu in train hi ni be chu heng hi trend khat hetilai a pokan lo don tam tak thin chu i ka ui hi hetiang khat tiang chu na oma chu tiang khat tiang chu na oma kan thenom ten kan kom chak ten zu pe ho atha dam mai thin an ti kan lo pe mai a an tian ron kala ti khan an chaw to vak thin enkol ha thak chu ha thak chu ni chi chu lo an ti kan se enkol hau tak o boi thak viu to han local thin a kha tak kha boi na kha atling em thin a chu wang chuan hei zu mai ni lo trip te po hei gam ja kan ching te po i mani thua emo thenom te suggestion wanga lo pek mut kha chi view lo doctor ho na te kha vet clinic emo hospital dispensary te po kan kuiva ta fin thak ber zu pek zu kalo la shem me alawa ava makte de vetro ti chuan ya kha dam do yang si te po hai ron soita ta chuanin uite ran zo te po nya nga changin he hospital han kal pui wat rem chang lo te lo om ta ni etinan ko chalo ten lo neta e pakhat ka sha phe chu o chu lo pero anti ta kan he an lo pe ve thup ta khatia nga te khan vet lampang hian dam doi hi enge in nei chato kem tin enge mishing dam doi lo pek ve me te hi enge adikem te khan han soi sak lela mishing dam doi lo pek ve me a khan poi lo thei tam tak oma example a chuan thipu don na kan ting chi te chuan luak dan na te hei kan man tlang lo em pan top injection chi te abak atang po tamani mishing dam doi kan man hi tam tak oma chuan i vet preparation a po hian vet big man tur khatiang po kha ya i kan nga ve to kan nei tha to kan ni nei tha chu chuan i tam takina kan shet fe lo thin hi i thil pakhat kan zep telanga ta khan i ran dam doi ni wanga nge ran tabik riau engmo achunga wa danglam tabik riau to kan ngai thina he tilai ui telem zo telem chu tam taka po khan mishing dam doi man thin tho achunga khan om ve thin tho kha
chemicals ร้องแต่เก่งค่ะก็จะตัวอันนี้จวนนี้เนี่ยมันอุ้ยแต่กันโจเตะดิแต่จวนให้ช่วงก็ member อันกันเอ็นที่อันนี้เวกตัวอันนี้ตัวไหนชาวไปจวนแต่จวนอันนุ่มสำหรับเต้นเราจงเวทให้ชินสีแล้วแต่อันเชียที่อาหารเมมตานี่แต่คันเองอันมานี่อันมีตาเตเองอันตักษะอ่ะแต่พวกมันหันเชียดันเดียวแต่เวมเวเตะเร่งไหมเช่นค่ะที่จูบิกินอุ้ยเตะอย่างอุ้ยเตะเดี๋ยวอุ้ยเลี้ยงแต่ปนที่เท่าอ่ะอาหารนุ่มสำหรับเดี๋ยวเต้นปุ่มมันนุ่มเราเดี๋ยวแต่จวนมันกินคอเดี๋ยวทิมลายเดี๋ยวแต่จุดเลี้ยงหัวยังบ่คุมหัวยังบ่เต้นเบล่ะที่คันจวนอันบิดเมงแต่พอเอ็นติ้งเนี่ยดัลกูเวค่ะยังนี่ทรีนะจวนอันจอยเตตุยลงอ่ะจวนอันจางเหี้ยยังอ่ะจวนอันเจตัมเปลงอ่ะจวนอันจุนเละจงจางอ่ะแต่พออันจุงตัมตุนเราไม่เทียมันชิเซลปังไอ้จวนอันนี้ตัมเราไม่เทียมั่วเดี๋ยวจีเดี๋ยวแต่คันนี้เวทจีเวเดี๋ยวอะไรตอนที่ตายมั่วอันนี้จวนนี่ให้อุ้ยเตะโจเตะแต่ยังจีจะพวกหันลวกไม่ให้ลวกกันหันเตียงมั่วเตียงไม่เห็นจริงแต่จวนอันที่นั่นสั้นเราทำได้ว่าลวกกันยังหันตีเตะเขาเตียงเขาเองไงชัดนะจีนี่เองไงชัดแล้วเฟซปั่นปุ้ยไม่ถูกจีจุดตะกะจวนลวกสักเลียกันเตียงจีปุ่มปุ้ยจักลอยเลยอันที่เลยตำลวกตัววางปุ่มปุ้ยน่ะได้เจสเทลวางลวกไว้นี่ขัดลวกไม่จุดที่ลงเวทีเท่านี้มาเสียจุดตักจนที่น่ะกันสวยตากันสวยโจเสียอันนมสำแล้วน่ะดังค่ะข้ากันว่าเอ็นกันว่าเทียเตลังอ่ะข้ามีเนียนขานกันไก่กบอ่ะข้ามีเสียงขานเวทปันปุยตัวเลยปันปุยตัวเราแต่พออาเซียเทียมเทียงอ่ะมาเสียชับเบะจนปันปุยไม่ขาดชับเบะหูหลุดวางแต่พอนั้นเราลวกเวทีทุกอะไรอันนี้แต่จู่เดี๋ยวจวนนี้ให้อุ้ยเตะโจเตะแต่ว่าที่พอเห็นอันนี้จู่อันนมในหันไว้หันที่เดียวข้างล่างนี่ละเรียนเทียร์ทัวร์เราแต่พออันนมเวตาแต่หันกันแค่กันร้านนั้นหนูหันเรียกไม่จริงแต่พออันนมตาเนี่ยอันในหันไว้จู่บางจวนนี้รูลฮูดแต่เป็นไปดูดวงเพี้ยวิ่งกระเชียแต่ยังอันรูลฮูดไปที่เอาสมิมอันที่นั้นเราคอนโทรลได้ด้านบิ๊กเตะเวมรูลฮูดที่เนี่ยรูลูดโลเปกชัดที่ป่วยหมกครบว่าอันโลปันไลจังรูทีนปังไอตักฟอลโล่ค่ะที่เปกค่ะอันชักว่าอาจารย์จูรูลูดันไปจวนอันจริงๆเนี่ยmedical terms ต้องกินกันสวยงาmedical terms เดียกัน basic เด็กเท่าที่กันสวยงาอัน protein absorption อันตัวเตะขัดเจียงค่ะอันนี้น่าตัวรังนี่พะโล้คันที่เมืองเฮต้าอัน muscle development เตะจวนอัน physical overall health development ตัวฉันพิมพ์แต่ข้ารูลูดข้าน่าจะบ่อยเทนี่จวนตัวไหนสวยเนี่ยเดี๋ยวพวกนั้นที่กันก็โชว์กันกันนั่นหูเต้นแล้วเราเรียกกันที่ที่เขาที่ลมเทรู้ตัวกันเดียเองก็บอกให้น่าเดี๋ยวที่เองก็บอกเดี๋ยวว่าปัลตาละที่บอลโหลเดี๋ยวเล็กเตะ contaminated food satellite ละไม่ค่ะว่าปัลตาเลย sleeper หน่วยมอยเพกหน่วยไกด์เด็กค่ะอินาขันที่ขันอะไรวันช่วยกันเราเรียกกันแต่จังแต่พวกขันรู้หลุดขันไปผ่าเทียนี่จ้ะอันนี้จะให้รู้หุ่นแล้วอันเราไปแต่จริงๆการเชียร์ดันสักเดือนยังเนี่ยรู้หลุดอันไปเฮียนอาเชียที่ดันปกติจวนเช่นขัดอันปุ่มปัวเลี้ยงเตะอมทรีนะดูหลุดเราเปกชัดเราเฮ้ยตักช่วงเราเปกตัวเราไปจวนโจเต็นชัดดูเราทรีนะจดหาเจ้าเต็นจริงอ่ะจวนกดชัดเราเตะกดชัดเราเตะเพราะคนดังสวกทรีนะจวนอาเชนะจวนรู้หลุดอาคาอันหนุนลวกสวกทรีนะจวนอันเอกเตะเพราะคนเต็นทรีจวนปกติดังเลยจวนรู้หลุดไปตำเรนอันมาอันนี้อันวุ่นอันหุ่นแต่อันดุงซ่าเลยอันจุลเร็บไม่เนี่ยอันนี้แต่ส่วนนี้นี่ฉันหันปาร์โวเขากันสวยสวยอะแต่ส่วนนี้ปาร์โวไวรัสเขาอะไรหุ่นไล่บิ๊กอันนี้เขากันติดเดียวตาตัวแต่ส่วนนี้เองเตียงอ่ะเราเองมาเราลักตัวเองเตียงเนี่ยกันอุ้ยแต่นั้นไก่เราดันตัวนะคะปอยหมออะไรก็เตียค่ะปอยหมอเบอร์จู vaccination อันนี้ไหมอ่ะ vaccination อ่ะส่วนกันปุยทิ้งดานะส่วนถ้าขัดเลี้ยจันเวียนอิน first dose กันเปียถ้าทุ่มหัว second dose กันเปลี่ยตาส่วนบักขัดจุเอ็นด้วยลิตรปนกันเป็ดต่อไม่ชีนะกงขัดเอาไว้ขัดอังจีคันทุก vaccination ที่ไงไปหมดชักครบไหมนั่นส่วนอันนี้แต่ส่วนส่วนที่ฮันกันในดิสจัมปาร์ซีดีฮันเลี้ยงหุ่นบิ๊กอันนี้ส่วนเองเตียงอะไรเป็นรุ่นโลกตัวเงี้ยฉันสุปาร์โวกันหันสวยต่อเท่ากันตลอดเนี่ยกันนั่นดิสจัมปาร์โวปาร์โวของเท่าคันMarch to May เละกุมตัวละมา September จังกัน November เท่าว่าตั้มเวเท่าว่าป
parvo nen khan ya ai nang khat am thenga chuan adang lamna hi chu parvo hi chu kum ni noi lama hian kai do biklang poya chuan ma se canine distemper cd kan te ho hi chu kum upalam hreta po an kai na sakop mai ani zon si hang ka lo zol me lo se parvo kha parvo virus kha kan uiten lo ve ta se ite kan lo shat sa ta tu kha e mo parvo chuan an temperature sang chuan parvo hi ril latna ani wangin ril lampanga natna pumte khoya wangin chon ei du lo nge yanga chon an chaung hi yanga an ko thalo wanga thi tel bokang chon an ek kha arim che mem ko thalo ek rim chia kan tiang pangai ai na sa dei khan arim che zo kang ani zon canine distemper ve thong kha canine distemper chuan atira hi chuan ani po temperature sang nei ve thota chuan parvo ai ma hen temperature sang hin nei na sa chuan sumi baka chuan thuak lampang natna central nervous system a khoi wangin khu khe te ti chuan ron nei anga chuan kai zeu ten ron nei anga chuan kha treatment te kan pek lo chuan ana satul tulanga anwa chuan chilphuan chuak te mit ek a o ti ra chu ka soi mai kha mit ek te po an nei thina nga nap a tol bi per te pon on manga chuan an sat nuwa chuan an kai khana sa ve tula ti khan an thi pui mai thina ani tak chu ani chuanin ami canine distemper le parvo kha chu kan da cha photila parvo kha chu tle mano pangde ulek kai hita 2 years below chuan e cd kha achung lam pangde ulek tro an kai thei ve kha chu anau pangde upa pon ani chuan khan chuna vaccine lak chatte khan han tita ta chun eng vaccine eng angi oma eng angchi ti eng zangi ti le eng kyang lak tur nge ti kham han che i vaccine a hian tunga kan mang tlang lon bera chuan kenishot K5 kan tia omjia chuan a ming ina Thailand da K5 anina khan a chunga khan i khami vaccine kentel ina ven thei na chinga ven thei ti na ni mai ta i viral infection kan tin chi te ating parvo te canine distemper le dang ten ni na chuan chu lo chu megavac 6 kan mang common le ta chu da chuan chu i adang lam le na chuan i pakhata kha chuan na chinga veng theya megavac 6 kha chuan chibu veng thei thum tin ani mai ta chung om jong kha chu soi vek ta lo nei ta chuan anti rabies kan ti hi anti rabies ve thum hi chu nia i ui ashidan na kan ti khani mai ta he tu lai pe chuan a lur kan chela re me pui min ti phok le la sa anti rabies ve thum hi nia company shan in an siam dana hian guidelines in don da tel thina ma se tu na kan man tlang lon be hi aksharat kan ti ho hi ni ta chuan an guidelines on siama chuan first dose hi thathu man ni kan penga chuan a second dose hi a second dose on a booster ni mai tanga kha thakhat nuwa kan penga first dose kan pe ka chang thakhat nuwa kan pele tanga chuan a bak chu endemic area kan tiang chi khami ui a hri a len na sat na hmuna ani lem lo chuan kum thum dana te po a pek thei to kha ani tak chu chang ta he me chi chuanin kha rabies vela han kan han lut ta boka I rabies hi engtin nge an lo enge yang a symptoms ka han soi te to a symptoms ta pu kha to nia rabies hian thuak lampang khoya encephalitis kan ti ta na hei chu nia medical lampang chan deu leka ma se kati lampang ka vain rol tumna lampang emo ni lo sela soilan tel thau kha angai thau wangin I encephalitis thuak vung ni meng chu thuak kha khoi ta chu thil tam tak om thaya ma se atam cho ka kan mu common le hetilaya alang tama chuan chin hli thadu adu ang chi te chuan kol ta rio aggressive rio mi se tum ang chi te chuan tikhan anwa tui hlau hydrophobia tui hlau na kan ting chi te ka ting chi te khani thei ta chuan anwa anti pui tlang pui ni rabies chu tak chu ti chuan chu kan uiten in lama an lo kai lo na han kan lo in veng ve le du vek don ta ta chuan engting kan in veng dan tur te kha te khang han sei le phot che in veng dan ti khan thui de kan sei lo kanga Kitilaya kan chenom state ta rabies we are shikai wanga thita kha a case history kalo shia dan kitilam panga changa me hon shil dana chuan kha a win aliaka na ui khana lo kai ta reng sia chuan alia na kha abo galta
away nei to pa alia na kha akut pem emokhani ta a khoi lai body part nge ka chu she chong lo ta apema alia ka ti khani ta chon anuwa ya nom sam lo de na an ne ya hospital an kala ma se rabies kha an suspect lo hrim hysteria ning ten tia chon in hotel le ma ya chon anuwa an kal le chon rabies symptom ni china ka soyang chi tui la una te kha lo nei der to ni ma se chu ta chon nge ka soi do na chan gan ti chon an ni pon khiti lampang pon i rabies kha unsuspect mi alo na chan ang jing del mi alo na chan chu an khiti lai che vela te i rabies kha amai an shetam ngai lova ti me a umai si lova i ani the khan ngai lo ni ma se awi khan lo kai reng sia chu ka soi kai na chana chu ke ma ni ra ma po rabies chu ma tang to a nge lo mo i khatiang kha a case incident kha kan shetam lo ni phía tuổi ông vóc lâu à khát tiếng anh đi vàng khăn cần uy tế vaccine cần bẹt tế cần lâu ngày thả truyền ta mà sẽ chụp khi làm bằng bộ uy tế khăn rabies khá lâu này kia xia hết thì lại bộ tiếng khá gần như vậy thấy thôi nè ông lâu vắng tiếng tức chú cần mua ngay lâu và thì cần sang ai lấy ném má là ta tổ cần lâu tìm hay thấy mà sẽ lâu này có cái khăn ông về thấy thôi chú vàng in vaccine bẹt chặt khá kan uy tế về ahun taka vaccine pek chaka poimo mà chuan le mai ba kha he abikin me chi bi kan chu kholai te han kala mi ui leng wa kheti lai ko ta chuak vel te ka han mua kiu lu tu kan te han khoi mai tu mang chi te khatiang chi te kha ching te han om ve ni khatiang te khati me lo tu kan ni in lia tir me yang chi te chuan enge ni he Mizoram tu chun dia street doctor tam lu tuk lo ta ma se an nom vele pheu thina khoi lai khodai fe mo venkil kho de wate he tiang te hi amutu te hian lo chik deuh thin sela ting nge ama hri sel tat melem enge ataksa har sat na te nei melem chil hlit la du te nei thinem a kol rio ti te lo chik thin sela tiếng Hàn rabies case lo omve pal ze wani pon tiếng Hàn control dan te chu kong ro su de ma na ka ti ani te chu chan kan zon na to lam pang kan hnayanga I hey tuna ui se te kan han ne kan hu chin ta ni ta chan an han hama an han se ha tiang khan a hlo nga fe ke ma chan su mi zo chu kai kan phok le nga to dam na kan kal pui nga chu se ta ha tiang khan ui zong a pong ta ka kha mi ron se a mi ron ham kha a hlo nga lim nia kha poi mo khop ma ya chen khat an ui te nan se a emon chenom te ui te nan se a emo kholai ui te nan lo se a rabies ui a hri kha khai ngal ngot tur khai ngai thina an mang ang chung then ni kha mang ang chung a phi chung kha ngai lem lo wa ti thei thaber chu dam loi na kal se doctor ron sela post exposure vaccine kha lamei sela doctor na prescribe bang khan kha a thame chu 24 hours to 48 hours sung khan a thei chuan la ram sela a thani me ma se chu ni jina ka soyang khan lau chung lo tur ngai thade om tur kan ti tho wal khan thenom state ka soyang khan an ni po khatiang hria lo kai khan be sei bi ni lo ma se ti khan lo kai ring sia tiang kha an ni ve thei tho chu wang chuan mi lo se pala mi lo ham pala ni pon vaccine la kha kha ngai poi moi la thakop na nya te chuanin zona to bera han tila tuna han jb po sa hianin rabies kai anti me la ui ante tiang kha anun lu ve no chu karinga han engzavel ge ino don sun ve to le rabies kai ang tak hi chu rabies ani han ti turang hi chu kan la nei chi alawa zo kina ma se chu ni china ka soi canine distemper te po aseswal asaching lo tan chuan ta canine distemper kan ni ti test care lo tan lo a phei chuan ni chu thuốc làm bằng khởi về thâu vàng khan chính vì là đùa te khát tiếng khan lâu này về chuan ai chu rabies ani mo ti pal te pokha om ve thei ta ma se ta kha chuan canine distemper te kha kan lo te sal positive le ne chu na he mi rabies ta ka hi chu case kan la nei lo ta ka chu ani ta chu rin ai te kin mizoram chu rabies lam panga chuan kan lo la fihlim ri ni mo chuan ani ta chu nia kan fihlim zel po be sei la taro te chuanin nya hesa boina he income na hun chatak mai min pe i boy le te po kan sia te chuan income na hun chatak mai min pe kan lom tu ka mi pui te pon an lo hlok pui kan ringa te chuan in nine thole chen tura po tu sanga sang ber kan hlan nga chu lom le
Kam hing chu Dr. Bisham Limbonia tuna hian voin program tlemazong sei turin ran awareness chungchang kan sei ve lawanga masabera chuan deworming tangin tan photila deworming hi issue masaber hi ni thina vaccine kan lak do ne shidan na te kan lak do ne tlang puin ui hian no te lo nei ta no te an lo nei a kar ni na tangin deworming kan ti thei ta chuan no te kha ka deworming schedule hi kan soi thok thonga masabera chuan an pian na tangin thlakhat atanga an pian atangin thlathum in kar hi pian atanga thlathum in kar hi kar ni dana deworm tu ni omzia chu an no piang ta kar ni tin vele khan deworm thei ngal ni chu chumi zuwa kar thumatin tlathumatin ma chuan kar ni dana in deworm anga chuan tlathumatin le huna chuan thlathum atanga tharukin kara khan thlakhat dana kan deworm lenga chu chu zo te le ui ani ve ve ta ni chuan tharuk an pum hum to chuan tharuk atang chuan thlathum dana kan deworm lenga thlathum dana khan kum khata voili an lo pan ti han an upat thleng kum som polo ni se som pali polo ni se ti khan tharu ka pel to chuan thlathum dana zel deworm tur ania kha khatlang puin deworming schedule ani ta ni chuan vaccination hi kan soile thok thonga vaccination hi tlang puin protocol a chuan schedule a protocol a chuan kan deworm phathinga ya kan deworm phatlo chuan vaccine te hi kan la theilawa chu ran nei tu te tom takhian tlang puin vaccine la tu te hinong kal thina ma se an deworm ngai si lowa chu issue pakhat ani thina lo thailo en chang phei chon deworm lo win vaccine te hi chen chun an lo la thina hei hi ran nei tu te pon lo hria se kan vaccine re reng don chuan deworming hi lo ngai pai mo phut se tlang puin zo te chun sirapin kan cho ta uya chuan tablet te panom ta product hi song sang ve tlang puin kan kol ho hi a sirap ang chi lo ni ta se ml khathi kg khathi sa pania adosi kan lo shet lo ni chuan kan zo te kan ui te kan no buk me nga ate chi ni chun sirap te po kan pe thenga ml khathi kg khathi sa pani me ya kg khatle gram zali 1.4 kg lo ni ta se 1.4 ml ani le me ya chuan a tablet form hi kg som chunglam pang som ni som thum te ni chuan 1 tab per 10 kg hisapin mum khat kg som hisapin am baka khangau khan ni le me ya deworming schedule chuan vaccine hi tam tak hin kan la confuse thina thathum dana an lo me lak tur a hian ti thina a bk a pul chi hi a shidan na te pul chi kan ti kha tang pui mizoram a chuan parvo te kenan distemper te hi common ta ni chu parvo kan ti hi chuan hemorrhagic gastroenteritis ani tlang pui ta symptomatic ang zong chuan luak ka thalo khan ni me a ek thi te nang te chuan an dehydrate thina khosik te nen khan ken ko thini chu tianga chuan engtika tanga vaccine hi an pul thi an thidan na hin tinga tanga lak thei ti hi zona yom thina hei hi chu tlang puin 45 days an pian atanga 45 days thakhat le chan ventlin vele deworming ani to chuan first dose in la theya second dose tlang puin 15 days nuwa ka repeat hinom je chu 2 weeks nuwa second dose third dose chu after 1 month kan tile ta ni ti khan vaccine kha complete ta thathum chuan an confuse na ber thlathum ni lo mi lak tur thinam te hian thlathum nuwa lom lak tur ten lo ti ta parvo ten lo kai le ma thina tenga chuan thlathum nuwa lak tur kan ti ho te he kan lo confuse thina chu anti rabies an mani pulshi dan na ni lawa mishing laka ui a thidan na mishing laka in ven na zo ka ni ta ni chu wangin kha third dose thlenga lak ngai ta ni zo te po ani vek thawa chu third dose an lak nuwa chuan annually kumtina vai khatla ka ni le me kha vaccination kha tlang nol chu ni me food poisoning hi omve thereng ania bi ke nei tu te tam tak chang kan eyang angin kan eyang hi kan no pe me an ti tinga chuan kan eyang kan no ti khan antinan chocolate te poimo bern number 1 food poisoning a chuan chocolate te hi alo poi thei ta ni nephrotoxicity te liver toxic te an siam thei ta ni khani tinga chuan chocolate te hi number 1 ania le adoptang pui chu grape te po hi avoid thei sha melan nephrotoxic bok ani ta le xylitol contain hawang chi xylitol kan ti khan sweet te candies te thil thum shim sweet lampang tlang puin kan ei thinong chi nep noi kan lo ei thin hating ka ran te kan lo pek ve khan apoi ve thei ta khating pokhan liver te a khoi che ve thei ta athena chuan a zual ni chun luak te po siam na sat chuan an dehydrate phata hetiang te lo shiai la thingpui fe te caffeine te potel vek chuan
abak chu tur an e sualte ni le me rat poisoning te oma kha lo ni ta se nom som lo dan hi shia dan ama ma sabera hi chuan antinan kan ui te kha an behavior hi kan consider phatanga ni danga har thareng longwai thut te kham ve te a chu travel me ngoi ringot wang khan an la travel me nga ta an huwa tu ka te chuan antinan parvo te khalo tran ti lo ni ta se luk te khalo ni ta tenga hian kumana tling lo ni chuan vaccine te pok an box lo le shi mala kai lo ni chuan ngai tha lo ila thilei zo lo niang ti ringot ai chuan tam mera lo thil zo lo e zo thil ai kha zo lo ni don ta se tam bera ni thum ni ti mayang ni thum po hi thena jan dehydrate man thina ni mai nen tir vatila entinan lu kathalo chunjom phei chuan ania ning hal deu vek chuan khosik te lo ni chuan chote i lo na re chuan ni chuan ron shroi va thini la tlang pe ha chu parvo ni lo deuh adang enge ni theyang kan ti chuan entinan uino te lo tan tai la pot belly kan ti ta ni rulu tlau kan lo pek lo ni chuan an pum te he dul te he lo por thin ni chu ta chu kan nai ran nei tu ten kan lo notice ni chuan arang theng bera doctor te mo veta kan try thelo ni chuan khatianga deworming te kan tilon chun chu in lama kan ti theng chilo ni ta sela deworming ngai poi moila atat panhina chuan tlang pin ui upa kun ni tangin sai chun jom le taila in liak na sel tukte an post te lo drya an ke phate lo drya an nar te lo dry to kale mit ek ten lo nga lo to kani chuan tiang ti pokha an immune system chaklo te pone theya le ten pak adang le thei ni thei chu cd te kenan distemper kan ti ta achina ka soi kha chu lok ka thalo parwan da tunami cd kenan distemper kan ti chuan virus chi kha thone abikin uya hian chu symptoms tang puichon mit ek ten ne ya mit ek ten chan tang puita chu mi cha nap tui te mon nap pro te ni le ta kha na respiratory tract khan avalut khale ta kha pneumonia symptoms sang deu si khu nge ting ni yang shoka saru tang ang khan ang khu khek ang hen anam thina khatiang te kha symptoms khere nia chu third stage ang chilong ta se a fourth stage chu tlang puin thleng lo se le hu phoram ber ne chu seizure kai te muscle twitching phut na ange phuna sang chi te khatiang kha lo mane chuan abikin khatiang a chuan a complicate to thina chu wangin chen ta puin mortality rate po he an thi pui pha chung lo ma se nerve khoi to hi chuan ta puin he ta kan case ton te le midam te hospital dong trepon a hu phurama chan chu line of treatment om lo ni chu kenan days tempera hian vaccination zo ania vaccine hi kan pe lo ni chuan khang khan lo khere don ta tianga chuan kan ti them chu symptomatic treatment khanim antibiotics te kalanga kai ni chuan kai dam doi te anti seizure medication te kan no pe fever te pon ken ko ta kha to ka khosik te mo tiang kha kanu ya kan na ti sani chuan arang theng merin veta shuaila tunai je khovel changkang to a repeat antigen test kit te hi kan nei to a natna te hi kan she the zung ta nei chu tiang test kit ta te khan kan no she thei mai ta tin atang le chu alien bokhian soi lut le zo yang atom tokhian ui kum ni chunglampang ti meng kum thum abikin athen chu kum nga te po tlang pe kan case don luak na sa ko thalo te he heng te hi tang puin thilei sola nei lo an ti ta dam dai po an pe thulu tuk thena chon deworming pon ti tha vaccination pon kan la thanga tingen ti tang pui ti chuan indigestion atleng ve thei ta ni antinan abikin fats lampang red meat te mo fats abikin fats kan soi don chuan voxa hi kan lo pe thang lo to kan hi chuan voxa tok kha chawa kar khata vai khat lek palum se atira te chuan indigestion thleng long ma se lo char se amai le ste la pe ste lo increase kha khan real bo vum pancreatitis te kha lo siam ve thei ta ni chu thena chuan khaimi kha symptoms te chu te nei du lo to khosik te por ken tel ta ni chu natna ni lo condition ni kha chu kan thil pek wang khan fats lampang te ar sabun te po ina su tuk te po ni thenga mo bong sa tui chom te po chu tianga hian thil chuan adang le chu KFC te preservatives kan lo pen suk ta KFC te kan in ang mi sa pokhan roast ti te kan ti thil mum shim le thil thawi ran tan chuan avoid thei sha mila hetiang te kan no ti chuan
in soi sen la luak cheu cheu ching ti te pokha dam doin kan lo ti dam ta anua nga bokha waksa te kan lo peleta adam mo ne chu te nga chu medication ti dam the ni lowa a behavior te alien te kha diet te kha kan thlak ngai ta ni tin upalam pang te phei ni phei chuan ange i waksa po kan pe chung lo ma se nga tinge te kan aluak a ching thei te nga chuan upat wang te poni ve ta ni upat chi kan ti dong khan mong chang in anupat ve te khan organs te kha lo fail ve thei ta chu organs fail ti khan an tinge niang an real te lo chak lo pha ta ni an gut te kha bacteria tha lo siam lowa khami wang khan indigestion te po lom ve thea a thena chon tlak cham wangin i vitamins kom te vitamin B te khatinga tlak cham te ni chuan thin te po kha lo khoi tel thei bok ta ni liver disease te hepatitis te po nei vek thei ta ni chuan zo te po ani tlang pui tho zo te hi chu tang puin tinge zo te hi che tiang case ko man ta thile sual ai mai zo te hi chu soile soi no an mani shi hi parvo hi an na berta ni a complicate boka zo te hi chu dik tak soi chuan an immune system hi chak veng mo kan ti na la hian vaccination hi lo kan lo la thalo chuan ne deworming kan ti thalo le immune system boost nan vitamin te kan lo pe thalo ne chuan parvo te pokha an lo zo lo ve thei reng ta thena chuan chu an lan na ve thei ta ne chu khatiang te khatir te an lo suai te pokhan chan thei te po hi om ve tai ta vai khat lek po lo luak po ni se thilei sol neng kan ti kan lo ngai tha ringa chi ani lo ni chu kan she tu chu ran te hi chu nan soi ve thei lo hela hi nan ti don me lo ni chu wangin keini lo wa just ringot khan akon enge thilei solte nim ti te kha kan fin fiak vak lawa thilei zo lo ning ringut lo ti tai la ni thuma chon cho te lo thla tanga lok po lo nei mai chun jom lo mai chei ma se choi te lo thla ta se dehydration in chun jom ani chuan abi ki chi te kai ngat phei chuan an survival chance si claim thin ni chu zo te le wi ni ve kanui te hi behavior mai ba ka khan an chun le ek te po hi kan shet ve ngai ta ni then khat nei tu te hanon an shuaya enge chan ka tia acha wan tia lo ko thalo nem ka shela po na he nai thina an lo ti thina an ni vek lawa 30% he chu an ni thin ta ran vul thau se ma se ek le zun te kha pa ngai ti te po hi kan notice ve ngai ni chu heti adam lo hun nga khelawen atir te an ek te po khalo dik lo tran te kha khang te po ka symptoms atir te kan notice thei ani ta cho te po lo e thave rek ma se ek te lo koi tran te zun te po khalo thi ve the thena chuan zun te lo thini chuan helang panga a bladder aphing an zun kong long te po ni thei iting aniang cystitis lung te po lo in siam ve thei ta ni hetiang he chuan further diagnosis te hi kan ti ngai thina ultrasound te kan be sanga ya x-ray te nen latin urinalysis zun test te po hi ngai ve thina khatiang te kha kan rana te han zun har sat na te azune in te zung tha thei lo te kan lo no ti zung ani chuan tir te kan lo notice ngal le chuan vet kan shuaya kan diagnose fu ba kan ne chuan treatment te kal vot ni chuan an nam vat me then ka te chu antinan zun la pangalo sai ta la zun thi emo zung thalo te lo ni ta se zung lo tap te pa lo ni ta se phing te khalo por ve thea a thenan chun lung te lon siam te tenga chuan an lo kan lo ngai tha har lo tu kan azun le e kan lo she pui lo ni chu big zoom te kha kan shet pui lo ni chuan eng har sana thlen te kan ti chuan number 1 chan kidney te khalo fail de the alo damage the ni chu ban urea creatinine kan ti ta omje chu blood waste products omje te thisen bal kan ti ta khang hong kha dehydration wang le tin a phing long le azun tha thelo wangin a urea kha thisin a pasta kha khan azotemia dehydration a thlen ta ni kha khan hypertension te thaya hypertension oma enge shrunken eyes mu te khwar ve thene chu khang ho te kha kan no notice thei ta ne chu in no notice dehydration te pokeng tel ta kha rang theng berin fluid kan khai wat lo he chuan dehydration cho te lo he chuan an thi pui thei wat ani chu kha ho poka cardiovascular shock emo heart attack thengin dehydration wangin hypovolemic shock wangin an thi pui thei reng ani chu kha poka kha lo kan notice thei tlang pui nia ele tin vunat na he misora common ta vuna na han soi don tang puin tang hi kan she mem ta tang hi mange tang se mange the modex atanga thlen ani ta the modex kenis tang kan soi hi chuan atlang puin generalize le localize yom ta ni generalize kan ti chuan tlang puin
a vun pan ang chi te bul bok si vun pan bok phuli bok along bok pai dharma khateng zong kha ke pha te he wol ang chin mo azu no na ni chuan abikin dula te me ya te khateng te kha tang te kha ka notice theita le tin thena chuan pai dharma le dermatitis fungal illness secondary infection in chunjom le thin ta nin chu chung wangin azol le thina immune system te khoi chiwa khoi chia an mani te po an thisin te lo e chita an immune system ti chian vitals ti chia taksa te polo chaklo thin pha chan so ite po tuilo khosik te po kentel po khone chu chuan tanga te chan hul te polo tlena sa tin infection dang omle thei chu atang puin dermatitis te po atopic dermatitis kan ti le ta hi tlang mai thena chuan tang injection te kan la skin treatment te kan la ma se omle ze la ti hi zona hi omle thina heng wange kan ti don chuan a thena hi chuan tang hi kan soi bok nga tang demodex kan ti hi avuna betlaw kati avun na hian a betlaw ta avun chunga hian a bet thin wang microscope skin scraping kan ti te ni lo chon ani nge yan ti kha har thin wang skin scraping te kan diagnose ta kha lo positive te chon skin treatment kan lak tera ma se thina chon tang injection lo vek to ma se thakhat thlan hin hu alo nei le thina tenga chon skin scraping te han ti la alone positive ani chon treatment kha repeat non le te hengai thin khati chu thakhat thlan hi te po repeat angai thina chuan atopic dermatitis chuan soi lok taila tang ni sila skin scraping a lo negative ta se tinga chuan kan notice tu te chu tang poi hetiang ho chuan phulip te hi ban nei ve bok thina phulip na sa fungal te le thakbe rang chi te po thina hena om ve thini chu tinga chuan immune system chaklo wang te po ni thei bok ani chu immune system chu China chuan nasa bi ka chuan thyroid te hi kan test ta thyroid wang te pon an thei bok ta chuan thyroid a phe chuan multiple hello tlana sabok thina tui te hian in na sa thina chuan China chuan intingen yam khosik te po ken tela andam mo ni chu immune system ati chian ni chu tianga chun tlang point treatment te hi kan thak ko lenga tang ngon lo treatment te po hi kan thla ka nga ya medication ka nga chu further diagnosis in and base factor chuan adang le chu inliak na su tuk ti meng mo hei po leaking ti te thil pai ka chin tlak cham wang te pon chuat te neu liak na su tuk chuat te thing te le an mani bikin an liak na su tuk te hian a bikin ke pha te kan she tur chu ui te hi kan lo wak pui ta nim na te emo khatianga po na te kan wak pui ta kan lu ve le han kan ui te amo kan ui te han ke pha te hian sufai ze la hei hian ange thatna ka ti chuan an lo liak ta ni entinan nat na hote pokha fungal ang chi mo bacteria thena chon dermatitis thlen thei mai tho thlen thei tho ang chi enta podo dermatitis te pon ta ke pha te kha kan lo che kanga kan an chu chuan kan lo sufai lo ni chuan ke pha no liak ta no ke pha no liak khan an tak sam hundang no liak ta khan infection secondary te po alo siam thei po khani chu thena chuan phulip te po khalo ni ve theinga mul tlana sa te bo chuan atang le chu poimo ber tang poin ui upa chuan gut hi poimo tuka an gata hian bacteria thai om ve thida kami wangyan bacteria an gata hian bacteria thalo immune system chakla wangin an gata chaklo wangin bacteria thalo in siam chuan pol leaking te abikin kan notice te chu dry paws te dry nose te an nar te rol tuk abikin an beng te ro tuk phulip tam nu tuk te po khang mo pakhan gat thalo te ko apo ko muwe bokta ni tin gat thalo dang kan notice le thei tu immune system suppress wang tho perineal fistula kan ti ta ni omje chu tlang pin gsd te hena comment a common ta thena chuan chu engting yom kan ti chuan an anal secretary an mong ka sira tang khan pasang chi chok thini chu nai kha alo li ka ni chuan an meya ten buna te hen alo spread ta chun bol te allergy angin pas khan pioderma khan lo chhum jom le ta ni chu engwange kan ti chong kha pokha ta point immune suppressed disease ani rualen thena chuan an real an gat chaklo wang pan thei ta ni chu gat hi engtenge kan ti chakang kan ti chuan in lama in ti thayang che tlang point preprobiotics hi domdo yang zong an chhidan preprobiotics contain ho supplements kan pek thei chuan du thu sam
skin treatment te khan kal kop thei chu du tu sa mane khang pokhan immune system boost na le an ri la ti chakta kha pakhat ani theya adang enge kan ti don chun in lama khatenga intinan thintlang om tan ti the nge kan ne in no ti don chuan fiber diet te hi kan war ve the fiber kan ti chuan thlai ani me ma se thlai hi chu anei du don lo tla pe aran hi chuan ma se doi te hi kan pe theya doi homemade doi ti kan yogurt homemade doi te hi kan pe thei chuan apui ve thei ni probiotics thata kania kha pokhan pumpui bacteria trasiam ve the ba kan he chu tin adang le chu mai te hi mai por te mo mai te pai thlu tuk ta chuan mai te doi te hi ril chaklo gat ti changnan kan mong the ma se entinan athena chuan ko thalo te lo nei ta se emo ek khal te ni ta se ko thalo mo ek khala po fiber diet emo probiotics se kan pe thei bok ta te nga chan chu ka sen khan mai le mai le doi te hi kan pe thei ta ni chuanin kan hriat tur chu kan tlang poin pakhata chuan constipation na china ka sui loka khan kan sui kai le lokong khami bi ka khan constipation hi real chaklo an ga chaklo kan ni ti rolin tuin thatlo poimo entinan khawi khan dry episode te poni tonga dry ring bakin kan cho dang kan pelo dry back ai ngai lo tena se tuin tlem si dry ai nem si chuan tianga po khan constipation mo ek khal nan chance khat tam lu tuk ta ni chu wangin kan ui te po hi probiotics le khatiang kan pek me ba khan tuin thatlo te po hi kan notice ve ba ka ngai ta bikin parvote cd lakate kan in veng du ni chu number 1 chang soeng khan vaccination hi la thaila adot le chuan thena mate kan lo leng ta uidom lo no nei ta kha uidom lo ha kan lo khoi ta chu zote te poni veng kha khan shi lo kai lo ni ta se chu kan ui ti ba kha kan va khoi le ni chuan kai na chance ka sang tuk ta ni ui emo zote le zon tek kon tek khena ngai lo ni chu ke mani machine khan vector angin kan spread thei bok ta chu wangin eke bonzo te le wi ka vulve ta tiang ka ho piang in ka kutte ka sanitize tha ka thomno te ka thla ka chuan te khan ka ran te chu khoi ngai chu khoi me tin thei sam chuan kan ran te khu khir thaila pon te hi chhu te rak lo la zun le ek thir pui ngai te ni lo chuan in chunga hen om nem sela an him ber pon an chu hen na tam takan kai ve thea chin na zote te pon nenga zote hin lo chuk na su tuk thin ta ni zote te kha zote te pon an lo chuak ta a shit mi lan zok te chu kora te nge drain lampang te pon local ve thei ta khatia khan na tam tak khan rap ve thei ta ni abi kin lo wet ta se an drain na na ta kha khatia ina an lo hu a an lo liak le nge ya an lo liak khan bacteria te worms te poni ve thang an lo ingest le ve ka khatia khan na te post spread ve thei ba ko chu mishing main lo in zo te main lo in an mani te pon te khan na kha an spread ve thei ba ko ni chu wang in zo te no chuwa ka ni chuan an ki pha te abalem shufai thu to kila kha te kha kan ve thei pa kha ta ni vaccine le deworming pi lama chuanin rabies chung chang he bikin kan soi thonga rabies hi chu ne manipur boina hi kan theve ka nga mizoram ma chuan kan lahima le lama chuan AMC dan thal tuk te le he sarkar beti te hian kum tin hian anti rabies dai te kan manga tin free vaccination private te pon kan ti thana sa he hian ran nei tu te hian tan plus point along the way le tin ke mani mizoram shim ran bul te tan plus point ani ve na ko cha betia sarkar ten tan lo la ka free anti rabies te kan noti hian kha lo ngai poi mo shamila chuan mizoram hi chuan spread hi chu ala hlom lowa ma se advice ka pek do hi chu kan ran te hi mizoram bikin mizoram ar uite kan lo lei ani chuan so te po deworming an ti thaim nei tu te kan lei chong ani chuan a chan chu a then hi chuan uite kha emo so te an lo lei chong te mo a then te na import ta vaccine te deworming ti than me lo hian to deu win an lo lei ta an lo thi pui le nge thina thena chuan immune system te lo chaklo chan breed ni na nge chan vulnerable ve ta tin chu ran te kan le don chan vaccine te deworming anti time kan ngai poi mo ngai tin a then ka chong hot lo lama ni lo sela ma se tin a then illegal dewa ran lak lu te hi then hi chon nam ve thin hi chu ka se cheng lo ma se an nei lo om pala ni pon
lo film kur sha mula a chan chu kha ui mo zo a bikin ui te kan lo la lu ta ni chuan vaccine te hi kan lo la thala vaccine te kha in lo pelo emo an lo la thala in illegal de na lak lo ni chuan a poi ve the a chan chu rabies te pakhan lo pai ve thi kha soi thei me lo ui te pa phai ateng kan lo adopte ni chuan le thena chuan hei Mizoram chuan dog meat te pom ta ni dog meat ta te pan kan sei kai lo ka nga i te kan lu te ni chuan lo film kur hle ila hetianga an lo lak lu te pakhan lo se pel ta se hetianga tal turang chin lo lak lu te po hoi lo se pel lo chuan khateng ta pakhan rabies kan kai ve thei reng ti hi kan film kurangai ni khateng te pakhan lo film kur shamila luak na sentian we chen khat medication kan la pe bat thela chuan in lama pumpui chakna te he kolila thena chuan ni ui chu ka soi do lo a pumpui chakna ka te kan soi kai le lokanga chen khatin tam takhi ui upa lo ni toi chun pumpui chakna hi kan lo pe thang na sa ma se an lo luak ta an luak hi an chu ei ang khan luak lo ta ni chen chuan an digest vector eng phuan ten an lok ta ni bile secretion ang te khan eng phuan ten lok ta hetiang eng phuan an lok ani chuan pumpui chakna ai main rel chakna te thin nam doi te helam mo jok ta ni le tin then khati te deworming bakha ka sai le thena khating te pahangai poi moila chu tianga chuan entinan lok seu he ching ani chuan kan dai thi thla kila jing le tlai cho lo e thi ni chu jing le tlai bak join pengai lo ni chuan hetianga luak ching thil chu e thi reng ma se luak seu ching ani chu engting kan en kolang ti te kha number 1 a chuan poima voksa le bong sai avoid tila KFC ti khatiang preserve engting en thil kan thil mom fats lampang te hi pelo photila atui chom thlengin tilawila panhina chuan ente nyang panhina chuan khateng te kha no pelo ani chuan ma se alo entina arsa te chu hlom lo lean meat te hi chu hlom lo protein te hi tama arsa po hian luk vun hi tel lo ram se bikin ui upa khateng luk zeu eng phona luk ching ani chuan a vun te hi pelowela thin te po hi tok feu ma se pumpui ril chakna te he cocktail thei sela khatlani te probiotics te athena chuan pancreatitis te lo nei ni chuan pancreafit te po hi damdoi medication ang de hin umveta khalte po kha cho te hi ngai thina ma se khate ti lo in lama en kol dan so management ber hi poi mata ni chu hydrate hi poi mata ORS te gluk tu yen indu lo ni pan luak cho lo chuan ORS glucose te khateng te khan fit zeu po khan kan hydrate thathea lo ma son an jon vet te kan pan pui watanga chumi pe lama chuan khangu kha kan ti theyang chi ni tin cho hi jing le tlai na chang sing jing le tlai in lo pe thina ni chuan jing luak zeu ching te tan chuan jing le tlai pe lo min 4 divided dose 4 divided om chu ni khata ezat ei tho si hi kha to ka pe entinan jinga enge bol khat lo eta se bol khat kha half in divide la chuna lo peula chon zal lam pangkha tlai nen kan in divide lenga bol le khata ni khata ezat ei tho si ma se tlemin in penga khato kin in penga khango pokhan luak mai tu le al sam dei nan digest thenga medication te ne chuan constipation nei tan ngan phaichon ek khalte tan chon dra hi avoid la tuiri lampang liquid diet te pe sila cho te po hi rum lu tuk lo se min de wen chokoi te pokhana pek thei pokhane chu tam tak hian chul he lak te wat hi an du ngai lo thin lo la rai se te du le rai se te lo ti thina ni e kum ni chin hi chu alang ngai dam thei ani chu rai tir tin la do chul ten lau do lon chon ma se kan share tu chu chul kan la lo hen complication tam tak i siam thina bikin paimitra chula nai hei hian kum upa lo hei hian an period piang hian an blood discharge hian omzia chu chula na hi pon bora tang expose wang te pon lo an mani an ting an period wang hian kha blood kha an mani taksang ngan bacteria infection kha lo siam pe thei ta ni khan rider false pregnancy angin an chulte kha lo an pumte lo puar ta chulte po puar ba ultrasound kan diagnose thei tang puita te ang khan zai lo chuan option dang lo ma se lo thela zai lo ni chon thente chul hi chu kan thuwa ve me thul tu ka ma se chul thu khan period ve khat che te hi veng ta ni adot le khan la kum ne te pokha ala hur le thea ala period je ni chon tiang atian
chulan hai te helam ve theina chance khat tam lu tuk ta tin chiu chin na hi an war ma ke chu vet nei na ngin ka suggest lo chui chin na hi chu ke ma protocol thena chon an ti venga ke ma chuan ka suggest lo pura chan chu complication siam nem theya paimetra chance ka ti sang le zual chiu chin ai chuan chulak lu khiam lo chu nau te te lo nei ti lo ni chuan kum thum kum lin te na nei ti lo nei ti ra pai me lo ma se intika he chuan chul hi kan lak te ni chuan membrane tumor la ka te le transveneral tumor DVT le bok nei no in tur hyperplasia kan tiang chi te han kan ran te bikin ui te hi kan chan the ni chu chul lak te hi ngai poi mo la ila ngai poi mo ila te ui pa te po ram hnuai te hen an lo da thita ti lak an du lo wangin ram hnuai te lo da tha thal tuk ti lak te ram hnuai ve nan an mani in ve nan ma se amar chu ka soi tu ram hnuai in lo da ni pon kan thre tu ram hnuai tong pe nat nan kai ve thei ta ni bebesia te tick fever te hen kai ve thei sapeshik se kan ti mai ta han ti nga te hian enge spot on shik thorang chi te hi lo war ve bokila abikin ram hnuai da tan tin shampoo te hi kolela vaccine te hi an ni po hian anti rabies te tingen bullshit na te hi dong ve se an alien te hi ngai poi mo ve ila supplements te po hian mong ve te hi soi kai ve do khala khan zo te hi le zo te le ui tlang puin ui hi andam lo chho do ni chuan thena chan bigi zo te po hian parvo ringa thinat nam lo umlowa feline rhinotracheitis ti te feline infectious peritonitis te po hi umve ni chu FIP te khango po kha thena chan parvo symptoms sang de nan lo amang chung ho te po hi achan kham ve thei ta ni thin chu parvo kan no te sa negative ma se symptoms in lang thau chu FIP te po khan pai ve thei an eng thina an peritoneum te hi avong ve thei ni chu chuan adang le chu kan notice tu chu mit ek ngana so tuk te mit ek te shitlang om nang che hian feline rhinotracheitis kan ti vele ta he kan zo te po hian kan notice anga mit ek atang bang kha pakha tan ve thina tenga chuan vet bula shoi bat te po he tha khatenga mit ek te lo ni chuan eng na dang te po no pai gu the an thri se lo na immune system te chak lo ni chuan mit ek te khai ano nei ve thei bok ani chu mit ek te lo nei ve thei boka khami kha bulchan na ni nang immune system te kha lo kho chen an huwa khan shitlang te kha khu te kha nang nei ve thei ta ni thena cha fungal pneumonia te om bok ta ni tin adang le chu adang kan prevent theyang chi chu ur kan ran te kan no bu la ni chuan an luai hian tui le lo sham thamila an luai hian tui kan le pal hian abikin beng fo lang chi mo beagle te etiang ko spaniel lang chi te khatinga khan olsam deuh hian tui hi alut olsama kha khan an yer kenal hi mishinga chana thuk thin ta ni chu an beng pon helai kan mu phak china kan notify ta ma se kan bola tui kan lo tilut pal ve hlo ani chuan thuk to hian churo wa thin lo thena thek chu an hematoma thlenna chance le nge external otitis thlenna tan an veng thei bok ani chu inte kan notice ang kan ti chon hematoma chon beng te helo puarang ching tinge tam takin beng puar nge chan ta an benga tuin tilut pala thakati vain lo hiat ta ni chu benga hian blood vessel se tam sia khami wangin hiat na ai pen lo tipil thea chu blood vessel se lo chak chona por vak ta ni chu kha chu wangin kan lo bual ni chon an beng te po hi chunga tui lu te lo ila tlang pen kan lo bual ani pon alul hualam tangin bual thini la chuan shampoo kan lo man la pon medicated kan lo mang ani chuan kleu chi sham thini la kan chi lo chuan we chu buk chi ni wangin an vuna penetrate kan dua mula ni lo chu wangin shampoo te kan lo mang ni chuan minisom atanga minisom panga te chi a thina ke pha thlengin phon deuin ti la khan we take a fresh then polyp te anonia skin disease te long ni chuan effective le zo ta ni chu hetia pi lama medication kan man pi lama
นัดน่าแรงเฮกันนั่นเตหินติงกันเวนงกติจวน number 1จวนกันรันเตหิอีขวกเกียร์ทางงูMC เรื่องว่าตีตัวเฮนี่เราก็เตียกันจวน MC เปียละมาเฮียนเกมันนี่กันรันเตขวกเกียร์ใช้ละปนละมามีดังอุยเสละกะมีดังมีชิงเสละกะเตคันกันเวงเวทขมีชีเรบิสงงวัคซีนลับข้าจูอาชา straight to straight นี่สิละกันรันเตนี่จวนอีขวกเกียร์ใช้ละอีเวงใช้ละเตคันนัดตั้มตักเตละกะคันกันเวงไทยโดนะตินปัญหาจวนกันรันดำเราเตหิอินโนติสปัจเจนี่ละมากเลยเราเชนี่ละรังเทียงเบลาเฮตัดเชนป้าเต้นจูเตชากันซาเตชาดังไปทูเปโรดีไอจวนเวทงี้ฮิปนี่ละฟินทากินอันตันเลอันนุนาปวดใส่เทเบลานี่จวนนี้สเตย์โฮเฮจูตั้งเป็นให้เกมันนี่กันแองเกิลกันและแองเกิลซุนซอมจุนี่เมียถ้าเตียงปกติฮาร์สเวทีน่ากินตามปกติ donation เตกันฟัง donation เตกันคนง่ายชินะรันตั้มตะกี้สเตย์ CMI จวนอับบูเตหิกันเราชินะจูไอจวนกันโซเตกันรันเตหิคุ้งใช้ละติคานกันหิมเบระอันนี้ปนนัดเต็นตัวแล้วว่าสเตย์นี่ไม่ตัวละกันที่ปกันเวงเตหิก็จะโดนเฮโอเลค่ะที่จงค่ะโปรแกรมกันนั้นมันไทยได้ส่วนยังอ่ะรุ่นมวยทีวีเราเที่ยวตัวส่งเตอินสบายหุ่นหันหวังเวกโอเล